room number 88 thlenna ni hriat ania ma hnu hma le lo awm hran lo phone ani am ka hre lo monga khuanin lo awm zopa chir floor thumna vel ro lai ber hinga tlak na hriat ni lo ni lai hi kaum tuna kaum na lai thlenna floor ani ta lai hi room number 8 hi thlenna lai kha ni ta an sei ni ta lai in lai mong han we hun lo khoi lai tang bi rat la nge ti hi hriat ani ta lo ni room hania lai tang takin nge tlak hriat ni la chambi hi lai sira te lo awm an tia
te lo sa ta ania ta poi mo ti be ma ya mi chu ko te ko nung ma ya so ang kan dia ma ro chu pa nung ma chu tlan chu ma an hun te kan phan thina tur ni puila ni tun na hian sam ai changin ai zo ma te ro ko ta turin kan ko sa ania pa duang na pur khatur motor khatu tur tele azu tur te motor chuang tur te polan panin soya ram taka ai zo mun te an thena ai pa tur chuang an pui panau te ko nei na itnema akal khatu zong zong ten alpa taksa sakna tene te te ka insurance short tu ne pan an di sa ani pa un pathian tu tam min pa tu na